Tun tumah chuan Delete Kohhran lampang kan tlawh leh lawk dawn a, tichuanin kum hmasa lamah khanin kan milar hrang hrang ten an Kohhran hi an lo han tlawh tawh bawk a, tichuanin hei tun tumah hianin an hotu nu hi Pathian nena indawrna nasa tak an lo nei a, an nei mek zel bawk a, chu chu kawmna an nei dawn a ni. Hemi an kawmna hian engtin nge Pathian nena an indawr dan te engtin nge rawn sawi kan ngaithla ho dawn a ti chuanin sawi zau ngai lai te awm a nih chuanin kan sawi zau tur a ngai la tha awm e. Umm eng pawh ni se kan nuai chho ang. Umm a hmasa in zawhna hi kan zawt zawk zawk chiang a ih a inkah puk te nge a lo dik lo lai in percent deuh deuh pawh kha a lo awm mai thei a kan han ziak ve chu a nia a hmusit vang ni loin UPC ah hmeichhe lukhum anga kalphung thar in lo neih tih te hi min han hrilh thei ang em? Ni e. Keini chuan kan lukhum hi UPC lukhum kan ti kher lo va. UPC chuan hetah Bible atangin a dik zawkna atangin lukhum var hi i Lalpa Pathian kan biakna chuan hmeichhia chuan lukhum hi kan khum tur ngei a nih vangin UPC lukhum kan ti lo. Pathianin a Thlarau Thianghlim min pekna lukhum kan ti. Tichuanin kan lo hriat dan angin heti in la inkhung reng a, a hma dik hmasa kan rawn kal khan a la uap lutuk a ni boruak. Mahse zainah chuan hei a lo inhawng tawh em em a, nangmahni hmel hmuh pawh a nuam tawh a, in inkhar khip tawh a lo nge tih hian in zalen tlang tawh nge engtinge hun in hman. Dawn chauh e a, Lalpa hianin he Zoram dung leh vang hi Lalpa lalna ram a ni dawn a. Chuvangin Lalpa a awm lo apiang chu Lalpa in he Zoram i then fai a tum a, thisen ngatin nia then fai dawn leh nghal a rapthlak dawn teh mai a ni. Chuvangin Lalpa Pathian a awm apiang chu minung Pathian a nih zia hi an la dawn, an la hre dawn chauh a ni. Aw, nitin ami hian sawi chhunzawm leh lawk ila, Vakiria hi ti hianin In hlui hlawn ang deuh nge lukhum chauh hi in ring tawh dawn nge tih lai te kha min lo hrilh leh lawk mai. Hlui hlawn lo ve, hei hi chu kan hnam nihna, kan hnam zia kan chawi lukhum a ni ta. He lukhum hi chu Pathianin a thlarau min pekna atanga lukhum var hi khum kan nia, Lalpa min pek a nia. Hei in zin deuh thup thup thin a ni. Khawi la nge phawngpui tih vel te kha in kal a, engtin nge Pathianin a hriat tir cheu a, engtin nge in kal a, eng engtin nge hun in va hman a, Pathianin engtin nge a lo chhan cheu tih lai vel kha min rawn hrilh fiah ta che. Phawngpui tlang kha fur lai, vangvat tam lai kher kher khan kal a ngai ta a, kei phei chu i hlau leh khur chung nia ka beih ni. Vangvat a tam si te kawng tluanin khawngin kal dawn an tia, Phawngpuiah te a va hun lo ve, vangvat a tam asin min ti zel a, kawng atangin ka khur sa tawh a ni. Chuvang hlau leh khur chung ka bei mahse i anmahni Phawngpui tlanga kha an lo hawn loh lai kha lo nia. Kha kha i fur lai chuan an lo hawng re re lo va, i khawvel dan khan a lo khuah khirh ta tlat mai nih chu. Pathian nena an indawrnaah chuanin fur lai deuh kher a, phawngpui kha han kal a ngai a ni. Vangvat tam hun lai maw? Amaherawhchu an han kal tumna ber phawngpui kha an lo kal leh ta si a, mihring mihrinna lamah chuanin a buaithlak ve duh khawp ang. Mahse Lalpa Pathian khan khawvel dan ni tawh lo a, Esther-i number-ah min kaltir ta a nih chu. Chuvang chuan khawvel dan ni lo Lalpa dan zawk khan min luhtir ta a nih chu. A ni leh, hmun eng zanga in kal tawh a, engtinge motor in hmang mai zel nge, engtinge in thu dawn dan hei hi, eng hmun hmun nge in kal tawh a, kal lehna tur in la nei em? Phawngpui tlangah kan kal a, chuanin ih Chamdurah kan kal a, chuanin Saichih Saichih chhuah kan kal bawk. Aw kal i Bualnelah pawh chuanin. Rih dilah pawh Aizawlah kan kal bawk, Solomona Temple kan en. An kal zau viau mai tira aw. An kalna hmun hrang hrang erawh mipui nawlpuiina kal kan chakna tlangpui a ni. Aw, chu chu a nih leh kan lo hriat dan zelin ti teh ang. Mipa hian Pu Edena sam zuh angin an zuh dawn e an ti a, hei hi eng nge in sam zuhna chhan hi min hrilh thei em? Tumah hi mihring te hi Lalpa siam a nia. Tumah hi kan hmusit thei an ni lo a, kan ngaihsan lutuk tur pawh a ni lo a. Kan ngaihsan ber chu kan Lalpa thu hi kan ngaihsan ber a ni. In zuah reng ta mipa in sam in met lo ta reng tihna mi tunah hian in zuah tan tihna maw? Aw zuah tan ni e. Ni le i Pathianin Ephraim nihna a rawn hriat tir che atra cheu atra a hma khanin enge hming in thlak khanin Ephraim ni lo kha enge in nih? Engmah kan ni lo. Mizo nihna kha kan hriat a ni mai a. Mizo kan inti vek a. Mahse Mizo nihna piah ramah hian Lalpan thu lo nei daih tawh a nih chu. In entawn lova, mahse nangmahni Pathian thu hmuh dan a ni a, enge mipa hian in sam in zuah chhan reng tih leh nichina kan sawi lukhum var inkhumna chhan kha a chhan tak ve ve min lo hrilh thei em? Lukhum var hi chu i lachina ka sawi ang chiah khan mai chhanna dang a awm lo. Lalpa Pathianin i Thlarau Thianghlim kan hnena thlen tawh dawn avangin lukhum var hi min rawn pe a ni. Chuan Samzu chhan. Samzu ai rawh hi chu chhan dam e. Enge an Samzu a chhan chu min han hrilh lawk se la. Hei mipa in an Samzu a chhan min hrilh dawn a naute. Siam that ngai a ni a, umm enge mipa ina in sam zuahna chhan tak hi min han hrilh thei ngem? Hei hi pa in a min tih tir tho a nia, ih Solomon-a tram an ding tawh a ti a, chuanin chu chu mipa in lu in met tawh tur ni lo a, ka tan in zuah tur a ti ang ta, hei hi chu a ropuina tur chu lo thlir ula in hre mai ang, Samuel-a tram tur a nia maw a mi ah hian. Samuel-a tram. A ni a, hei hi engtik hun velah nge in dawn? December thla vel nen ka hria, a ni zat tak kha in hria em? A ni zat tak. Sawtah sam zuah chhan an sawi fiah dawn a kan han pan ang e. Sam zuah chhan kha pawimawh riau mai. An sam zuah chhan Samuel-a term hi engtik hun atanga an dawn nge tih min hrilh dawn a ni. Kan sam zuah chhan tak hi kan Mizo zia a nih mai bakah zawl nei te, ka zawl nei te ang a ti a ni. Samuel Trump-a indin tawh vangin a ti a. Chuan kan sam zuahna kan dawn hi December thla, November thla anin ka hria, December atang kan met tawh lo. Aw, Sanghnih 24 kha kan. A lawmawm hei a mihring hmasa hming chu Zakaria a ni a, a hming hnuhnung kan han zawt tel ni rawh se aw, i hming hnuhnung mi lo hrilh. Ka hming hnuhnung hi Pathianin mi phuah a nia, Joshua tiin min phuah a. A lawmawm e, Joshua. Joshua term sawti lai khan a lo awm a, nangin Estheri term, aw Samuela term a nia. Nangmah khan Estheri term kha i ti bawk si, khami kha eng nge awmzia lawk in min lo hrilh. Aw Estheri term kha chu Phawngpui tlang kan kalna kha nia. Kha kha khawvel khawvel dan ni lo a, Lalpa dan zawk a kan luhna kha nia ka rawn sawi a chu maw. Ni le ah hei rawn kal a nuam tawh lutuk a ni, in inhawng zau tawh a ni, rawn kal leh nge hei hun rawn hman pawh a nuam ta a ni rawn luh pawh. In inkhuah kher tawh lo hi in zalen tlang tawh dawn nge engtin nge in kal zel dan tur hi a sawi thei em? A hma kha chuanin mahni mihring kan mihring puite hrim hrim in be lo ang a lo ni ta a ni. Khatiang kha in zalen tlang tawh em ni? Tlang dawn chauh e, Lalpa ram a rawn ni dawn tlat avang khan. Tuna zawhna zawt tunin a rawn zawh kha a hma kha chuan ni e kan milar te ho pawhin a an han tlawh lai khanin Pu Piangte pawh hi a ni ngeiin ka hria a, camera tia an lak khanin ngawi rengin a la a, a tawng miah lo, biak pawh a be miah lo a ni. Kohhran mipui ho kha chu an lam a, khatiang khan an duh dan dan khanin an awm kha a ni a, amaherawhchu tun hnuah hianin hei zawhna zawttu khanin an zalen deuh hlek a, a hriat avang khan a rawn sawi lang a nih chu. Lalpan ram a rawn chang tawh dawn a. Khawvel ram ni tawh loin Lalpa ram a rawn ni tawh dawn a, chuvangin a zalen dawn chauh. Eirukna te awm lo anga, hlemhletna te awm lo anga, hurna te awm tawh lo anga, mawngkaw hur te awm tawh lo anga, heng zawng zawng ram hi a bo vek dawn. A nih leh Ephraim nihna inhriat tawh hnu khanin hming hi belh leh i nei tlatin ka hria, Lalthlan chhuah i tih ni loh hi engemaw hming i nei belhin ka hria min hrilh thei em? Aw chu Estheri chu. Lalnu Estheri i ni tawh a ni maw? A nih leh Pu Edena ten rawn kal khan in lo chap char in lo ti ta vak vak ta a ni. Pu Edena thu i Pu Edena ram ah khan in va awm ve thin tawh nge? Khati lai kha Pu Eden te nena in in tlawh pawh dan ah hi min lo hrilh thei em? A Pu Edena hi kan hre ve ngai lo va, mahse helai hi i a thu kal dan leh a thusawina ramah keimahni hi kan lo awm ve vang khan i hria in a rawn lut ve ta. Mahse kha mi chap char lai takin tih kha chu keimahni Lalpana ti tura min tih vang a nia. Chu chu hei i thil re re Pathian thu reng reng hi i thlarau a tan si tisa zawh hi Lalpa huat ber a nia. Tisa zawh reng reng chu taksa pawh thihna a ni zel a nih chu. Kha ka Lalpan min hrilh hriat tum vangin kha ka amah kha kan hrilh ve ta a nih chu. Kan huat vang a ni lo a, kan hmuhsit vang a ni lo a, kan do vang a ni lo. Kha kha Lalpan ti rawh u min ti vanga ti ve chauh kan ni e. A lawmawm nia kha kan lo en zel a, nangni pawhin TV a lo lan te in lo duh zel a lawmawm a. In kal dan kulmuk lutuk leh mak an tih lutuk hi hi a hlawm ve na tam tak a awm a, heti in lo chhuak hi a lawmawm a, kan tawngtai na chhanna te pawh a ni ve bawk ang a, nangni pawhin tawngtai keini pawh kan tawngtai a, la fimthu ang dang deuh i ti mai thei ang, siam siam hi te kha kha tikhan a rawn hlim rui ve ta vak a, in lo a thlarau chana kha nangmahni a in thlarau hmuh kha a rawn hmu ve ang a, in ngai nge enge khang boruak velah kha Vanlalpianga te hun hian an rawn kal an rawn kal bawk si a, in lo pawm. Pum hlum ve tho nge khatia rawn lam tak vak vak ang velah kha min hrilh thei em kha in lo dawnsawn dan a kha. Keini chuan Zion a rawn tla lut reng reng hi tumah kan hnar thei lo a, Lalpa Pathian zawk atangin keini chuan eng ang a khawvel miten sawi che mah sela, Lalpa Pathianin a duh taka a siamna keinin tumah kan haw ve thei lo. A darkhat pawh kha lo nei Pawh lo ni sen haw lo tih na maw? Haw lo ve, kan huat theih tum an awm lo. Kan inkawm hmasak khan Aadhaar card hi neih chhung chu i lo tel thei lo ang khan ti bawk si ka tih thu avang zawk a rawn zawt nawn leh mai che ka ni maw kha kha chu. A tel thei lo ang tih lam kha chu i khawvel a i inhnamhnawih leh Pathian duh dan a awm kha chu inchawhpawlh thei ni lo ta hrim hrim a, i a tak zawkah khan maw? Mahse tia chen ho ah te chuan thei e. A nih leh current te in lo duh lo ta a ni. Hei solar chu in duh ta tho ta hei hi a inthlun zawm loh a nangmahni solar in hman vel vang hian hemi hei hi in pawm a tichuanin sound te hei mic te in lo nei ta a ni. Pawl rama mite tih dan ang vek khan kan hman ang kha a inang ta vek sia hei hi in hmang ta tho si hi eng nge awmzia? A heng te chu khawvel ah a inthlun zawm lo a. Solar te pawh Pathianin a mifing te, mi remhria te hmangin a ti engin a siam a, chu chu kan hmang ve ni mai a. Hei khawvel hian a inthlunzawm lo a, heng electric te chu India khua leh tui nihna khawvel a inthlunzawm ta a nih chu maw? Fee a lo ngai a, hming a lo ngai a, number a lo ngai a, khatiang awm ve lo kan chhi ta a nih hi. Midang ina min. Zawhna zawhtu hianin A hmasa a an kal lai khanin thil neuh neuh kha zawhna a zawt a, dan leh dun chep deuh hlek hetiang khanin an lo nei nge tun hnuah ti hianin zawhna an zawt tha leh a hma khanin hetiang hian i ngai si lo tih ang zawng khanin zawhna a zawt a, tun hnuah an lo zalen deuh hlek a hriat avang khanin zawhna pawh a zawt deuh nual a ni. An rawn thu chah ang a nih chu maw? A huatna tur ni lovin tun chuan a zalen vek tawh a. Engmah keini chu kan haw ve lo Lalpa zarah. Thenawm khawvenga mitthi an awm hianin an inkhawm ni ni loh pawh nasa tak deuhin an beng chheng a, mitthi in tibuai khawpin an awm thin a an tih ah hi a dik reng em in run luih nge khami kha in inkhawm ni a lo ni nge thenawm hnai mitthi an awm a in thawm a lo beng chhen a in khak Ngamna chi ni bik si lo ang laia kha enge in ti lui ta nge in hun a lo thleng hrim hrim. Hei hi Lalpa min pek zel a nia. Keini chuan an thi vanga kan run luihna tur leh kan huatna tur kha awm reng reng lo va. Lalpa Pathian hian a hriak hi rawn thih hun hunah hlimna min pek chuan kan hlim thin a ni. Chuvangin hei khawvel reng reng hi ka ti thin a, tunah pawh I an rilru ang tur hian kan rilru hi an rawn dah ve thin a, keini chuan tumah kan haw lo, zurui tawng ber pawh he inchhungah hian rawn che mah se tumah kan haw ve lo. A lawmawm a nih chu. A ni leh, kan rawn kal atang kan rawn len atang khan engmi engzah nge chhuak a, nau piang thar engzah nge awm, chu member engzah nge tunah hian in nih tih te kha min lo hrilh. I naute piang thar kha in lo kal a piang thar kha tu tu nge? Ni kum hmasa kan rawn kal a maw? Nau piang thar eng zau nge awm a? Naute ho in piang tawh tiraw khang kha? E e. Paruk emaw pasarih man lo pian bel chuan chhuak eng zah nge awm a, eng zah nge tunah hian member eng zah nge ni tawh cheu? Tlung velah pakhat pitar. A dam lo a maw? Damdawi inah kan dah a, chu chu a faten khu lamah kan enkawl dawn an tia, an la thla maw? Pakhat erawh chu a Sabbath kha kan hmang ta si a, Sabbath kha a tih theih lo vang khan a chhuak ta a nih kha. An dam i dam lo chhuak i tih kha tlungvel tawh a, tlungvel in dam lo in damdawi inah in indah ve tawh nge engtin in enkawl a? Aw dah ve mai e. Kan dah a maw? Chuan a faten an rawn la. Tunah khan in dam loin damdawi inah in indah ve tawh nge tih ang khan zawhna kha a rawn zawt a, a hmain an lo indah ngai lo nge chu chu ka rawn sawi lawk a nih chu. Aw, nangmahni thuin in va dah nge anmahni duhthlanna chu? Duhthlanna in. Ani chuanin i Sabbath chu engtik atang nge in serh tan a, engtin nge in han rawn luh dan a Sabbath in rawn serh tak daih na chhan? Sabbath hi a serh in kan serh lo a, a ni Sabbath zawk a hi amah Lalpa zawk a hi ni zawng zawng a a ni eng tur lo chhuak tur hi kan Lalpa leh kan Pathian a nia. Chumi chu keimahni ah hian I Pathian nihna amah a tak a lang tawh loin a Sabbath nihna kha hetah Bible ah pawh a lo awm sa kha maw? A ka chawlh ni te i inter a i khatah a rawn sawi kha, kha chawlh ni kha amah kha a ni ta nih chu. Amah i kan sawi dan i khawvel zawng zawng i sawi danin sawi mai ang Lal Isua kha a rawn ni ta nih chu maw? Amah kha Lal Isua kha a chawlh a Sabbath ni a nih chu. A Sabbath ni kha chawlh ni lal ber a rawn ni ta a nih chu. Chumi a chu vawiin ah hian amah chu kan hmang ta a nih chu. A ni hi chuan awmzia a nei vak lo. Amah zawk Pathiana kha kan hmang zawk a nih chu. A nih leh engtin nge kal zelin tuma ringtute hei keimahni Paul ram in rawn tih ang chi khan kan goal chu vanram a nia. Chuan nangni tunah hian in inkhung ta a, hei engtia kal zel in tum a, eng nge in goal chu vanram ve tho chu a ni nga mahse engtia kal zel nge in tum? A, vanram hi chu a sawi awl nan vanram an ti ni mai a, mahse Lalpana min tum ber chu he lei lung siam that a lei ro chun hi ni Lalpana rawn siam dawn ni. He thi thei hi thih theih lo nan a sin dawn a, tawih thei hi tawih theih lo nan a sin dawn, chu chu Lalpa thil tum a ni. Amah Lalpa kha ngaihtuah ula, a thih khan an khen beh khan pakhat mah a bo a bang loin engmah a ral lo. A sam zai khat pawh a tla lo, a bo lo. A taksa pawm pialin bo miah loin a tho leh. Ni thum ni a tho leh a nih kha. Chu pawh thawh ni chu a Sabbath ni kher a nih kha maw a thawh. Chuvang Sabbath ni lal kha a rawn ni dawn tlat mai nih chu. Vanram in goal chiah lo a, lei ro chun in tum tihna a ni. Van te chu tun nge awm thei ang khi nga van sang a awm dawn ila awmna tur a awm si lo maw? Khawia van ah angin awm chuan ang a awm theih lo lawm van ah chuan thla in nei bawk si lo va, thla kan nei bawk si lo va, khawia nge kan awm ang? He lei bawk hi lawm Lalpan siam thar a tum. Ni chu. Nia, rin dan hi a lo mak thei khawp mai a. Rin danah kal tawh lo tur. He he lei hi engtinge in ro chun thei anga vanramah te chuan kut a sak loh vanah in tan hmun siamin ka kal in tan hmun siamin ka kal dawn a ti sia kan tana hmun siama kal tura thusawi a kha in awih loh tihna nge? Hei hi lo ma rawn tum. Lalpa chuan he lei hi he lei hrehawm ber hi tian a rawn tih kha. Lei hrehawm ber pawh nang i awm chuan van a chang thin a tih kha. He hi lawm Pathianin a siam thar a tum. Hei ber hian lawm ram a luah dawn i. Chuvangin tunah Thihnuat Thlarau chhandamna te te Thihnuat Thlarau chhandamna chu maw a famkim lo. Famkim miah lo kei chu i ka tia Lalpana min hmuh tir danah chuan mithi te tur hi min hmuh tir nih chu. Mithi tur hi min hmuh tir a, ih khawvela a chen laia misual, mi bawraw thi chu an an a nasa lutuk. Pathianin an thlarau hi chawlh hahdam tirna nei re re lo, a hlauhawm lutuk a nih chu. Chuvang ti hian ka ti ka fate hnenah pawn leilunga in awm lan he thuthlung hi hmu lo mah ula, sual tak leh rawng takin awm suh u. Lalpan kan nihna zel hian ro rel dawn ka ti. Ro a rel dawn. Chuvangin misual tak chu a rel khauh leh zual dawn a, i an thih hnuah pawh an thlarau hi Gehenah la peih leh dawn, a hlauhawm lutuk, a turu lutuk. Chuvangin khawvel hian an hre lo va, hei tunah te pawn keini te pawh ti hian kan awm a, mahse mi sawi chuan chhe thei ang ber leh hnawm hnawk phur-ah min min chhuah a nih chu maw? Chutiang khawp chuan min chhuah, mahse chutianga min chhuah lai chuan lo kal ula, min lo chenpui ve ula, I chawlh kar khat in pawh thla khat pawh ni se pawi lo. Kan zia leh kan nun zia hi min rawn bih chiang ve se kan duh thin nih chu. Maw pawn lama chutiang khatiang zuk ti a ngaihdan mai mai leh rindan mai mai a kan inbel hi hei hi sual hnathawh a nia. Heng zawng zawng hian vanram an kai dawn lo. Vanram in ti ang chiah khan maw vanram kai tur tum an awm dawn lo. Helaia kar atanga awm chhung atanga sual reng reng chhuak hian vanram a kai dawn lo. Chuvang chuan Lalpa Pathian chuan ti hian a ti, Mihring hluin ram a luah dawn lo a ti. Mihring hluin pakhat man ram a luah dawn lo a ti. Chu chu khawvel zawng zawng hian hre rawh se. Tang khawp mai. Gehenna meipui chu i hlau tho tihna mai. Gehenna meipui te chu i ngah nge Lalpa duhdan a kawm chu ka hlauh tehlul ang. Kei ta hlauh ve tur a awm hlei nem. Chu chu a awm tih i rin si chuanin vanram awm enga tinge i rin si loh lai taka kha. Ka ring a ni lo a, kei chu Lalpan min pe zel a nih chu. Rin dan mai min kal chi ni tawh lo tunah chuan rin dana kal reng reng chuan kal sual thin. A nih chuanin tuna i rin dan, i rin dan Pathian i rin danin i kal tho si, i kal sual chu ni mai lo ni. Ka rin dan ka kal lo, Lalpan min hrilh zel. Kan tih tur zawng zawng leh kan awm dan tur lam hian Lalpan min hrilh vek. Zam suh, zam lo khan ti rawh, i zam a ti nih kha. Zam lo ve, engmah zamna tur kha nei lo. Innei thar eng. Zawhna zawt tu zam suh ti daih mai a, umm engpawh ni se kan en zel ang. Engzat nge kan rawn kal leh kan rawn kal hnu khan innei thar engzat nge awm a, inneih inneih hi engtin nge in sawngbawl dan? Inneih hi umm. Hemi ka fanu tak hi chu Lalpa Pathianin a i innei turin Lalpa Pathian min hrilh avangin pe rawh a ti a ni. A hmangaih tak chu pe ang che tiin min rawn hrilh Pathianin. Chu engtin nge in sawngbawl dan? Engzat nge innei awm? A ni leh tawh Lalfak awm a san mai. A ni leh. Hmei, nangmahni leh nangmahni chauh hi inneih tur tihna nge? La ni chuang lo ve, Lalpan keini loh pawi mi thianghlim tam tak mi rinawm te a dah alawm. Chung chu in lo pawm vek tihna a mi? A tunah chuan pawm leh pawm loh turin Lalpa ram a la ri ding lo vangin a la hriat theih loh. In inneihna insawngbawl dan tunge kut suih ve a, tunge tawngtai a, engtinge ruai te in hreh ve em? A keimah hian Lalpa Pathian in ti tura min tih chu keiman ka suih mai. Nangmah hi lal ber Lalnu Estheri tak tak ang chuan enge an puipa ber i ni tihna a ni maw? A Pathian hi kan puipa ber a ni. Kei chu engmah ka ni lo. A nih leh in in baptist dana puan in tih leh i lo vel kha min hrilhfiah thei em? In baptist ve in neih kha. Aw kan thuam nen hian ti hian kan in baptist tawp. Chu chu Lalpan engtin nge a rawn hrilh thin che? E, ka thinlung chhungah a rawn sawi thin. Chu rinna kan Pathian Abrahama te, Isaka te, Jakoba te Pathian khan khak i ring ta a ni. Keini pawhin kan ring ta a, danglamna a awm lo ta a. Chuanin Isaka te pawh, Abrahama te pawh nise Pathianin a be reng si lo a, a be hmun bik ropui che si ti mai teh ang maw? Kha hriatthiam a va har ve eng nangmah duh danin i kal zawk te hi ni lo maw? Nangni chuan hriatthiam ngaihna awm tawh hleinem. A vang leh chan chu Pathian nena inzawm te leh inzawm loh te hi a inang thei tawh lo lawm. A chu i Abrahama te pawh a a be zen zen chuang si lo a, a be a be ngun che si ka tih na ni chu. Abrahama hun leh tun hun a inang tawh hleinem. Thuthlung hlui lama in kal tho bawk si a, Sabbath tih vel. Engmah hi Lalpa chuan a hlui leh thar a awm chuang lo. A zavai hian Pa duh dana kal hi a thar ni vek. I ti leh bawk si a. A nih leh. Enteh, hei Bible te hi Lalpa ina a rawn dah dan hi, hetah i Abrahama te chu Lalpa in i a hruai ta char char a, rinna pa ti khawpin Lalpa pawn a chhuang reng a ni. Chu chu Lal Isua rawn piang ta, kha laia Mosi dan zawng zawng te maw, thu reng reng hi vawiin nian pakhat mah hluihlawn tur pakhat mah awm lo, Lalpa thu rawn ni vek a nih chu. Lalpana Bible zawng zawng a sekhan khat pawh boral lo tura a rawn dah hi chu chu lawm mi khawvel zawng zawngah hian a then an paih a, a then an lau hian a ti buai tawk chiah nih chu. Heng avang hian lawm an inhnial fo thin maw? A zavai khan Lal thu kha nei vek sela inhnialna tur pakhat mah awm lo. A nih leh hemi nangmahni bikah hianin ih Tunah hianin Raipur engzat nge awm a, Naupai engzat nge awm a, lo innei miah lo lo che sual palh te lo awm se engtin nge lo rai palh pawh lo ni ta se engtin nge in tih ang. Khang kha chu maw Lalpan an chungchang thu rel ang. Lalpan a phal loh chin an khawih reng reng chu Lalpan an chungchang thu rel dawn. Anih leh tunah hian Naupai engzat nge awm? Pathum. Chhuatah hian in la mu tlar dul ngei sawtah inpui anga te khan in insem dar ve nge engtin nge in awm dan? Hei nupa ho chu ti hian an a pengah te sawtah te saw kan zauh ta maw tikhan an mu ti hian pindanah hian an mu ve ta chutiang chuan thalai deuh leh naupang tiangah hian an mu ta i kawp nei lo ho kha chu. Tunah hian a nih leh enge hmachhawp in nei em engtin nge in In kal lehna tur emaw in kal dan tur ang emaw han sawi lawk dan in nei tun lai hian. Khatiang ang kha chu a za vaiin kan hrilh thei lo cho. Lalpa thil tum hi a za vaiin hrilh thei loh chin a awm. Sawi phal a ni lo. A thuk lutuk. Sawi mah ila tam takin an awi dawn chuang lo va. Mi beng a thlep mai mai. Hre lo te hnena thusawi hian awmzia pakhat mah nei lo. I Pathian thu lak dan atang leh Enge nangman sawi duh i nei em? A, khatiang kha chu mite chhe zawnga sawi re re chi hi chu Lalpa Pathianah i an awm loh vang a nia. Pathian a awm tak tak tute chuan tu pawimah an sawi ngai lo. Chutiang chu Lalpan min din keini chu. Tu pawimah hi sawi kan duh lo a, tumah hi an nihna pawh kan sawi thei lo, kan rel thei bawk lo a, kan sawi thei lo. Lalpan a duh lo. Nih leh mak dangdai deuh a an lo hmuh na thin cheu emaw hei a inti lal chuti khati a tih ang emaw khatiang velah khanin i Pathian thu rin dan lal ber i nih loh zia tiang vek a sawi duh i nei em? Khatiang kha chu eng ang pawn mi pawn lo sawi mah sela maw khawvel dan a nia keini chu khawvel danah kan awm tawh lo a Pathian duh dan chiin kan awm a. Eng ang pawn min lo sawi mah sela, keiniah keini inchhungah chuan Lalpa lal ber. Ni leh ti hian in inkhawm inbang ta a, zanah dar engzat ang in mut a zingah engtin nge Mizo thuam vek hian in in inthuam tih in inkhawm dawn hian in inthuam nghal vek nge in mutpui ta mai nge engtin nge? Mutpui lo ve, inkhawm dawn apiangin kan inthuam a, teimak pawh ngai khawp mai. Pa min duh dan hi teima tak a kan hai chhuah ngai a, ti tak meuh a titute chu Lalpan kan lawmman tur hi min pe dawn tlat avangin chumi hre reng chungin teima takin kan inthuam chang chang a ni. A ka rilru a rawn lut leh thut a, i Thangkura te Kohhran lampang kha Lalchhungkaw lampang a ni em? Nunna Lalchhungkaw. Aw, kha ho kha an rawn kal hian eng nge an rawn tih thin a, hla an rawn zirtir thin cheu nge eng nge khalai kha? A tir em em lo ve. Amah Pu Rela hianin, Pu Rorelliana hianin hei hnam inthuama kan inthuam lai taka hi a hni kalpuina a lo nih vang khan min rawn ngeina ve nih chu. Inthu hmuh dan a inang em em tinge in inzawm dan a chu? A, Pathian vek hi tu pawh hianin kan belh chhan vek a nia maw? Kha lam kha chu i a kal dikin mahni goal theuh hi kan tlan thleng dawn a, a kal dik chuan kan van nei deuh ang a, a kal dik lo chuan kan van duai deuh dawn a ni mai. Khawvel pumpuiah hian chu chu ni mai. A ni leh in inkhawm hian maw in lam tawp nge chheih lam Mizo Mizo nunphung deuh khan in ti nge engtin nge in inkhawm dan chin a kan rawn hmuh khan hei han chheih lam tih ang deuh deuh hlir kha niin ka hria nge in inkhawm kalphung hi min lo hrilh fia lawk. Keini chu kan Lalpa leh kan Pathian hianin eng hla pawh kan hnam zai hian rem turin min kal tir tawp a nih chu. A nawm hmel ka ti reuh lutuk a, ih nangmahni pawn in thiam ang em aw hla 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 than hei lo zir lo rawn tih ka duh ni, in duh nge duh lo chu ka hre lo a, Mizo thuam deuh hei chap char kut kan kut ropui angin hun hi in hmangin ka hria maw an chai in han in kuah kual ang a, zah thei lo khan chhuah lawk ang a, in han in kuah kual ang a. Chai kan tih ang pui khan a ni chu an hnenah a awm a, a ni chu a mite an ni a ngai tih kha i hriam. Kha khan Pathian han fak ta ula nuam ngawt ang ka tia in lam dan leh in awm dan vel khan hmuh hian ka rilru a lo lang a chu chu aw inkaihkuahin khua an vuah tih hian an tia. Kan Pathian hian min zirtir nasa lutuk tawh alawm. Chu hla chu in lo sa tawh tho a maw? A hla kher chu kan sa lo va maw? Mahsengin kan za vai hian hmangaihna hrui khat vuan tur hian kan za vai hian suih dial dialin kan lam thin. Tikhan kan duh tawh leng a, an hotunu berin a sawi atang khanin kan hmuh dan te, kan ngaih dan te kha comment section ah khanin kan lo sawi leh theuh dawn nia, ka ti zawng kha tun tuma kan en leh theih ni leh rawh se.